Breaking news, Tun tumah hian Aizawl sahuan atanga savawm lian tak tlan chhuak ta ni a hriat chu vawiin ni thum thlali sanghnih 24 tlai lam dar li leh dar nga tlai lam chawhnu lamah hmuh ni a hriat a nia a tawm kuk te nen hriat a ni tawh a tichuan an hmuh hun a tlai deuh tawh avangin a zawngtu te chuanin naktuk nili thla thum nili thlali sanghnih 24 hi chuan man theih ngei an inbeisei tawh thu hriat a ni tih kha report hmasa khan an theh lut a ni e. Tunah chanchin kimchang ngaihthlakna i lo nei ang u. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te hmasanin zavaiin Voltrust Malsawm House hmingin chibai tha ber mi kan lo buk thar leh vek a cheu vawiin hi ni thum thlali sanghnih 24 kar laihawl a ni a tunah hian Aizawl helai hian Aizawl Zoological Park Aizawl Zoological Park kawtah kan awm mek a ni tlai lam a ni a tichuan tun tumah hianin ahh mipui tam tak request na avangin helai sahuan Aizawl sahuana savawm pakhat tun hnaia tlan chhuak chanchin zu ngaihven tura min request na avanga zu kal vang vang kan ni tih kha report kan han sawi hmasa ni sela. Tichuan tun hunah hian civilian pawn lam mi tan hemi hung chhungah hian luh phal loh a ni e tih kha report kan han dawng tel bawk a. Tichuanin ah luh kha kan han tum em em hran lo a, luh phal loh tih a nih vangin tichuanin Pathian rem a tih chuan luh hun te chu kan la nei ve ang chu. Pathian thu thu ni rawh se. Pathianin lut tura min tih chuan tuman min dang thei dawn lo a ni tih kha kan han sawi ni sela. Tichuanin helai ramsa hi amah hi lian tak a ni. Eng anga lian nge nih tih erawh chu hriat theih a ni lova, mihring te tan a hlauhawm thei hle dawn nia sawi a ni a. A hlauhawm avangin. He tuna savawm tlan chhuak hi he sahuan he Aizawl sahuan chhunga savawm awm rau rau ah pawh savawm lian ber a lian ber te zinga mi nia sawi a nia chuvang chuan savawm hi an aa si a kan han ti deuh kher a ah mi rilru kan ti na em aw kan hre lo a savawm hi a tlangpuiin a ram dangah pawh thingtlangah pawh hian. Kan khuaah pawh savawm hian mihring hi an bei thin a ni. Chuvang chuan an hlauhawm tlat. Mihring bei an chin avang hian chu chu an a kan tihna chhan chu a ni a. Mi rilru kan ti na em aw kan hre lo an a kan tih avang khanin kan lo ti na palh a nih chuan hriat thiamna leh ngaihdamna kan han thu kan han chhuah nghal ni sela. Tichuanin helai ram velah hianin. Ih zalen tak hian eh tlat tur chu a ni tho a ni amaherawh chu fimkhur chu a tul viau mai tih te kha kan han sawi ni sela tichuan helai ah savawm hi tun kar thawh tan nia hemi hung chhung ah he hung chhung ata hi chhuak ni awma sawi a ni a kan thu dawn te kha kan han a sawi chhawng ve ni mai ta sela hei hmunah ngei kan zu kal ta a. Thu eng eng emaw chu kan han hre ve deuh nial nual a, tichuanin he savawm chhuah theih dan pawna a chhuah pawna a chhuak ni awma sawi te a awm ta a ni. An sawi dan kha kan han sawi chhawng zel ang tichuan a hmawr kan bawk thlengin min lo ngaihthlak sak hram turin kan lo sawm cheu a ni. Tichuanin pawnah hian hemi tun hnai Pathianni bawr vela thing thlipui leh ruah te rial te rawn tleh vel khanin ah hemi savawm ah he sahuan ram hungna pal pawn atangin thingkung lian sei ve tak mai rawn in vaw vaw lut rawn in vaw thlep lut a awm a ni an ti a ni. Chu mi thingah chuan savawm hamna hnu hma savawm hniak. te pawh aniang chu savawm hnu hma kha hmuh tur a awm an ti a ni. Chuvang chuan he mi thingkung rawn in pawn lampang atanga thing tun hnai thlipuiin a rawn vuak luh a rawn vuak thluk luh hemi hmang hian a tlan chhuak a niang a tih ngaihdan te pawh kha a lo awm bawk a ni tih kha ka rawn report ni sela tichuan chhum lo chat lo in mi thahnem takin he lai ram velah hian an zawng an zawng ngar ngar an zawng char char a tha thlah lovin tichuanin he sahuan ram chhungah tho hian ah sairang ram chhung ti tawh mai ang aw helai bawr velah hian tum hnih an hmu tawh tih a ni tum hnih lai mai an lo hmu tawh ni awma sawi a ni a chuvang chuan an hmuh dan pawh kha ah an hmuh lai an hmuh hmasa khanin man kha a rem chiah lo an ti a ni umm sawi danah chuan kahitna tel lo chuan va pawng khawih chi va man ngawt chi kha a ni lo a kan sawi tawng khan mihring khawih an ching a an hlauhawm em em mai a ni chung mi a nih avang te chuanin ahh fimkhur hi a ngai hle a ni fimkhur hi a ngai ngawih ngawih a chuvang chuan an man thei lo a ni a vawi khatna a vawi hnihna pawh mi in an lo hmu a tlai lampang tawh deuh hret a marawh chu zan te an ni zui chho a zanah kha chuan sawi leh sawi hnu ah min lo bei se zan thim tham ah chuan zawn chi a ni lo va chuvang chuan zawn hi chawlhsan a ni a umm zanah chuan amaherawh chu vawiin tlai ah report kan hriat hnuhnun ber leh kan report hriat thar berah chuan he sahuan he sahuan ram chhungah ngei mai hian ah savawm chu a la awm ah pawn hla takah km khat emaw km hnih emaw km thum emaw km li emaw km nga emaw mel sawmah emaw aw mel sawmah emaw a kal bo lovin he hung chhungah ngei mai hian savawm hi a lo la awm hlauh ni awma sawi a ni a tichuanin tunah hian a tlai tawh a dar ahh tlai lam umm dar nga leh minute 12 a ni. Dar nga leh minute 12 a ni a, ahh tichuan tunah chuan an man hnai tawh viau ni awm a sawi a ni a, tunah hian a awmna chin an hre tawh a ni. Savawm hi a awmna chin an hre tawh a, tun atanga darkar tam tak a liam hmain an man tawh dawn ngei mai ni a. Rin a ni, an man hi rin a rinawm tawh hle a ni tih kha kan lo tarlang ni sela an sawi danah chuan ti hian an veng tawp dawn a zanah pawh zan in zan khuain an veng ang a zan inah chuan man a rem kher lo pawhin tichuan naktuk nili thlali ngaw rawh nili. January, February, March, April, nili, thlali, 2024 hi chuanin nungdama him taka man ah an inbeisei thu te pawh kha kan han ngaithla a ni. Kan thu ngaihthlak hnuhnung ber leh kan thu ngaihthlak thar berah chuan kha kha helai mipui tena min Duhsak taka min request na savawm tlan chhuak chanchin kan rawn pek theih tlangpui chu ni se in duhthu a sam em sam lo em in duhthu a sam lo viau ang tih pawh kan ring amaherawh chu heti bak hian tun tumah hian report hi a rawn pek theih lova tumah a chhungah luh a rem lova tumah interview theih pawh an awm rih lo a ni. Nakinah an man chian fel hunah ahh hun tha te a la awm tur a ngai la chung hunah chuanin a tlan chhuak a te pawh chu kan la rawn ti lang ang a a zawngtu te leh helai hnathawk te ahh an hotu te forest lam hotu te pawh leh a rem rem a niang chu a remchang apiang ah hotu ten a rem an tih apiang te biang biakna ah man hla zawk te pawh kha kan la rawn nei tura ngai ang aw tun atanga darkar. Tam tak a liam hmain ah man kha an inbeisei tawh a ni tih kha kan thukhar nan kan han hmang ang e aw, inzavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se.